guys. Zanin yan hey kanin book lama digitalin kan ini how he kay he 55.4 55.4 kaniya kabula mi he 50 something sagi ka 58.1 niya 58.1 niya adik law 57 point something ten niya so pinin P55.4 niya son pu 53 nge 52 something ta amo sa he 44 point something ta no mo ting sangi ka 57 point something pen chu kan weight hawa ita KG ka danglam char taram danglam charger mo ama hi full baklo ama chia hi danglam charger ama bupa sa 57 point something da so 58 đã chầu le a phone gan da tira 58 point something ani an do ta an bu le 57 58 ama hi dik lo niang ke ma ni ga bu chat tha chon ang ai che che ta ma hi dik lo niang mo soan soan i thil pakhat nakina content ta han enge mani karon da don nal do cinema short cinema short cinema khai ta mo Arrivak doon lawak pakhata chuan collapse som dawn na pakhata chuan pakhat chawal thil chi khat chaw nom ani dawn na chu chu karon share ve mai chawa tuna kali dit man lawa exam night ni sia kina exam chuan na lo karon ta dawn chuan short film ti mai la minute ni thum vel chawa chan zot minute ni thum vel chaw tur film ho deuh karon da dawn boka claim na comedy deuh hlek dawn na mo chu karon soilok mai ni tuna hian thleng silai kan va en lok ang son mo soilan thleng sil me ka ai thleng sil me ka so thleng silia hobby nia talent don talent don a chuan ro pui bera chuan so pi ni ha so punia so amai TV hi chian pang ania mo tiang ve chu nia thil pakhat te from tiang zanin hi Saturday zan nia khwa vot to claiming khwa vot chan deuh to kanom na pang po vot chan to mo chuan veng dang pon chei chan lom to hlamina kai te ka mu pha chuan Bethlehem veng thlang kan chei to in pakhat chuan Republic nge somila Republic veng thlang la panga son veng che ni to boka so ti so din hunga so tilaya eng deuh solai thil eng so ania an chei chu mo chuan khut pang veng lama huan alang theilo ni he laka ti lan kan tum don nge khu khut lai thil pol ku ani bok ta khu hun chei chan to Bethlehem veng thlang lam pang ania chuan tiang ve khania karon vlog zoi kan ron la mel ron lang khan tua chuan karon soi tu tak zok chu ka channel a hian enge niang hei thil munom lampang hi karon da se chan to dona cinema lampang mo he cinema film te le short film lampang te chuanin enge ka right cyclist na kan right kan right na ho cycle kan right na ho tlem karon da chau chan dona ton kara chawa hian exam zo te ni don boka chung vel chun ni dona chuan enge short film pakhat om dona chuan enge pakhat om tur kha pani video tun kar chu karon da nual don ta ni chumo a mo nom chau chan viau wang tuna chuan ka content potlemin azia chau chan deuh hleka le kema poken upgrade ve ze la ti dan tur te hei ingangin nge a mo nom thiang ti te mo chuan ingangin nge subscriber ten ka content kha engang zongin ngen lo ngai tiang te kha hei engmo karon da zeu don ta ni community post a khan chu tiang vel chu ron ti lan tur te nia chuanin enge thil dang
game ana hey thil ngai enge story poimo hey story short story mo than thu te hit achangin karon ti zeu zeu dona a variety theyang tur berin content ron siam ka tu manga changle basketball khel lai te mo sikul thile mo khatiang khakaron da zeu zeu don ta changin mi ten chung te idan sak mek lai te mo khatiang ang a variety theyang berin ron da ka tum ta ni thil chi khat chau da kha chuan a boring ve thei ta ni khami fang khan tiang la bang karon ti do na chuan enge hei thian kan thian hawa mu shang shang ka thian ti ne na enge kan thil ti ho te khatiang kha ron ti lan zau zau ka tum ma se areng chunga ron ti do wang mo chuan enge kan jem lai te ron da chho ron da lan te ka tuma tum dan chuan ton kar chawa hian tiang te chu pathian zara dang chuan ka tum dan te nia chuan in nge thil dang nge thil dang aban wang to fe e o mi tun ka ra hian man chuan prank na veli ron ti ve ka du ma se engangin nge o ka tiang ka ti dewa ngai tua sen thiam ngai khop maya prank tur po hian chung ho chu ka ron ti tur te nia eng po chu ni se channel milo clear sak ve wangin zawai chung alom thu ma se